Tin, kan thlalatu te leh thenkhat khat te pawn thlalak te pawh an duang a, a dawnah line siam chuk chuk ai chuan mihring kan punkhawm dan te in enfiah nanah Awle vawiin hi a ni ang a. June ni 23 sang ni 25 a ni a tichuan vawiinah hian Haulawng Lal fapa Pu Ngurliana Sailo thlahna program vuina program te pawh kan tih ang chu an rawn live dawn a. Kan pawn dum kha a awrh a awrh mai lovin a bah a bat a Pu Ngurliana hi Haulawng Lal fapa an inngen a a ni. awrh leu leu lo deuh tur a theh pek a awrh lo turin Tichuan nakinah ruang hi tunah hian la rawn thleng lo deuh a nakinah rawn thlen hunah eng chhuak ten ruang rawn thlen hunah hian a lai atang hianin kan lo inzawn anga tichuan ih silai te kan kap anga tiang chuanin vawiinah ah rawn thlen hunah hian hun hman kan tum a ni tunah hian size ho an rawn thleng tawh a a rawn thleng har tawh dawn lo hei mihring pawh an tam khawp mai vawinia hian Haulawng branch yma te chuan mizo thuam a inthuam a theih ang ang a mizo thuam a inthuam ni se an tih angin eh pawn dum te leh thangchhuah te tiang ang khan ngaute kherh te. A theih ang angin Mizo inthuam danin Vawnia hian kan inthuam hlawm bawk a ni. Kan tan tan tawh a a live en lo lo la lo a link chu lo share la aw aw ka share tawh a maw eh a hma mi kha ka en lo tawh a hma mi kha ka en chhin na mai mai a nih vangin ka delete a maw chu chu ka ti tha leh tawh tunah chuan lo lo share tha aw hui khawm tih kha ania lo search tawh. Tichuan helai hi Haulawng lal in a ni a hei mihring pawh kan tam viau mai tihian nu leh pa te leh nula tlangval te ngo leh sailo vuina program a tel turin an kal khawm hlawm a ni an tam khawp mai. Tihian Lalmual a rawn thlen hunah hianin tlangval ten kuang hi zawn anga tichuan khitah lal inah khan an phei pui anga tiang chuanin ruang rawn thlen hunah hian saw lai lal mual tan tir atang sawnin an zawn phei dawn a ni. Aw khi laia lang khi lal in zina kan kalna kha a ni. Fih vak lo ang net a sul tuk a. A quality set hrim hrim e. A quality set e 360 awm tawh. Ai sorry data saver ah ka dah ngawr lawk. 360. Hei picture ah hian data saver khu data saver in a awm zel a enge chhan pawh ka hre lo. Khatah khan khatah khan Quality. E auto ah hian maw. Fiah lo lutuk pawh. Mak ve. Lak nai chuan fiah tha viau sin. Hei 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 khu khu tikhan zawng pawh khan maw 360 awm chung pawh khan maw. Hei tah khan maw hei. A reng a fiah. Nia a reng a fiah ve mai thei. Nangmah phone ah en ve chin theih. YouTube ah en ve chin theih i phone ah. Kan live alawm YouTube ah kan live a en. 360 pawh khan a awm thei lo. Kan live na search teh. Hei hei hi hei hi. Kan ma. Ani che. A fiah reng hi ama phone ah chuan. A fiah maw? A fiah deuh pangai reng lo a quality in zeng hi. Link in share a. Hmun kha lo share rawh chu ka ti aw. Link ka share. Channel ah. Nangmah khan duh lo maw lo ti mai la. Huikhawm. Huikhawm. Kan zawn ah chuan kan tho ang. Voice kha clear tha em le mawn a. Awle an lo thleng dawn hnai e. Aw group ah khan rawn post leh mai thei. Aw tunah hian ruang a rawn thleng chiah a ni tunah hian ruang a rawn thleng chiah a. In hmun hma hian a zir chiah lo deuh vangin thenkhat chu inchung lamah chhoh te a ngai a a ruang hi inhnuai lamah indah a ni a tichuan inchung lamah tihian ahh amah uitu te inchung lamah thenin te an lo awm bawk a ni. Na tam hi khutah an awm hnung a na awm na awm Tunlai hi kawt zawl lai a ni a kawt zawlah pawh hian mihring hi kan tam khawp mai a mah uitu te. Hei hi lal in kawt a ni. Tichuan helai lirthei awm kan dah na hi Lalmual an ti thin a hei Lalmual ah pawh hian hei lirthei te mihring pawh an thahnem khawp mai. Tichuan helai hi thlanmual kawng a ni a thlanmual number one haulawng a ni a thlang lawkah khuan an inphum dawn a ni. Aw comment ah khan title dah la viewers an pun phang a tia title kha lo en chiang chhin ula title kha kha a awm. Haulawng lal fapa Pungur Liana Sailo vuina programme tiin title ah khanin kan dah a kha kha kan lo en chiang dawn nia. Rev K Vanlalzika a ni ang a. Tichuan, hemi a vui a hun karah khan ka chhun reng karah hian engemaw eh kan hriat tlang tur thil te pawm thei a, vui hunah kha chuan chhungkaw aiawh a thusawi bak kha chu thil a remchang chiah tawh lo va, chuvangin tur a chhar a han ding duh te engemaw thil chu thu han sawi hmasa duh te pawh chhungkua lam atang te leh helai tur chhung atang te pawn a awm thei a. Chu chu vui hun dar khat ti buai lo tura kan inbuatsaih a, hun hmangtu pawhin a rei fal bik lo va, midang te an ken thiam te pawh kha a tha viau turah te pawh ngai ila a tha awm e. Tichuan, vui zawh a thla te kan lak zawh khan Uaime a thil tih ang khan kawtah te amah hi mi special tak mai a ni a, Haulawng Lal thisen kai Lal fapa kha a ni a, chuvang chuan thil Uaime lam te pawn Ngaithla dang tak pan hmain thil tih tur te pawh kha an nei a, chungte pawh chu a thlalak zawh ten la ti chho ang a. Chuan thlanah hian tawngtai turin upa ke biak luaia a ni ang a. Chuan zanin Uaime hun a nih angin zaninah hun min kaihruai turin rawngbawltu a Lalchawi Mawia a ni ang a. Tin naktuk hi thlan nghah ni kan tih kha a ni a, tah chuan nia bialtu ka nih angin Naupa Sri Laldinliana kei ka rawn ding leh tur ang ngai ta mai ila. Chuan zanah hian upa Vanlal chhawna lian hna in hun min kai hruai ang a, tin uaime tawp zan kan keng ilai zanah hian ka rawn bual tur a Lalruatsanga'n min kai hruai dawn bawk a ni tih kha kan puang hmasa duh a. Hei kan hriat angin Pu Ngura Khualiana sawi hi pui awm hle mai a, helai Haulawng a Lalchhungkua Lalthlah a ni a, tichuan Sulai a awm tawh mah se lai hi leh lo awm tho avangin helai khua a thlah hlelh avangin helaiah kan thlah liam mek a ni a, tianga khua intineih taka hun a rawn hmang te hi a ropui kan ti hle mai a, khawtlang te pawh hianin Kan ui a, kan te pawn kan sun a, hei amah hi kan thalel la, kan ui tak meuh meuh a ni tih hi hei kan hriat sa mah ni sela, chu chu kan sawi ang leh tu a. Tichuan nia amah hi hei a ui awm hle mai a, hei officer an ni a, gazette officer a director te niin tiang chuan mi lian tak mai mah ni sela, kohhran leh khawtlang zawnah te A in ti officer reng reng lo mai a, mi tu pawhin a kan kawm phak ti mai ila kan nel em em mai te a ni a, tiang mi tha tak mai kan nei hi kan han thlah liam hi a uiawm hle mai a, tichuan hei ho. Lalveng lam panga kawng panna te pawh hi a director a nih lai a a hma lakna te kha a ni a chuan chuan khawlai lam khaw lam ram te pawh ti hlu hle mai a eizawnna kawng hrang hrang te leilet ang zawng te a pu ang zawng te pawh a ni ang a. Tin chuan sangha dil te, tin rubber te, kuhva han tih te, tiang khan hei serthlum han tih te kawng hrang hrangin hma a la chhah hle mai a, tiang chuan duhsakna hmalakna he khawtlang pawh hian kan dawng nasa khawp mai a, amaherawhchu hei a hmachhah ang bu erawh chuan A hmun chhungkua ten kan ti puitling tam chiah lo zawk a, mi tam tak chuan eizawn nan hmasawn nan nasa takin tunah hian an hmang mek a ni a, tiang mi chu a ni a, tiang chuan mi tangkai tak mai a ni a, tichuan Hei kohhran lamah te pawh a lai kan lawi ho laiin tangkai khawp mai a, chhungkua hian an awm a, hei Zangmawi phei chu a awm rei khawp mai a, Chhungam pian hnu pawn kei chu BCM hau lo member ah han min lo le dah tlat tawh u a ti a, tiang chuan ni phei chu member sawrkar a ni rei viau mai a, tiang chuan thil pek kawngah te leh kawng hrang hrangin tangkaina tam tak kohhran zawnah pawh an nei a, tiang chuan lung tak a ni tih kha kan sawi lang tawh khawp a, thil han sawi vak pawh tun atan chuan. A keimah lamah chuan tu rih lohna chin min awmin ka hria a, naktuk lamah te hun te kan la nei hlauh hlauh a, midang tan te pawh kan pian ang a. Chuan tawngtaina kan lo nei anga remchan chuan kan zavaiin tawngtain na nei a ni. Kan lo nei a, kan zavai nei mit chhing ila lo kun ang u. Lalpa kan Pathian mit hmangaih min kai hruaitu i nena kan thlen te nangin min hriat sak a, kan mamawh te min pe a. Hei tuna kan thlah mek Ngurliana Sailo pawh a thihna hmun te hmun lam hla tak a ni a. Tiang chuan a thlawhna hmang te, lirthei hmang ten ka kawng thleng tak te a ni a. Chhiatna ata chhiat leh zualna pawh thil thleng thei a ni. Chu lakah chuan Lalpa i venhimna te changin hei tunah him tluang takin an rawn thleng a. Kan lawm hle mai a, i kaihhruaina an chanah Lalpa lawmthu kan rawn sawi a ni. Tichuan Lalpa hei tunah hian kan thlah chho dawn a ni a, Lalpa vawiinah hian i tanpui kan ngai hle mai a, kan hun hmanna tura chanvo neitute, vuitu turte leh chhungkaw aiawha thusawitute leh thil dangte pawh a ni ang. Chungte pawh chuan that taka kan mawhphurhna te kan leh chhuah theihna turin i tanpuina leh kaihhruaina kan rawn ngen a. Tichuan he thihna ina a fan chhungkua te, Lalpa thlamuan ngai te, nangin min thlamuan a la. Tichuan Lalpa kan duh ber chu nangmah thlarau thianghlim a ni a. He inchhung leh inchhung piah lam Thlamuan ngaite, i thlarau thianghlim a, i thlamuan a, i awmpui a, mi luah khat kan duah Lalpa i hnenah kan rawn thlen a ni. Kan hun hman chhawm zawm leh zel turah te pawh Lalpa i kaihhruaina kan rawn dil e. Lal Isua Krista hmingin chung chu kan rawn dil a che. Amen. Tikhan sawiin khan ding duh te an chhungkaw hrang hrang pawn report han pe duh te pawh an awm mai thei a, tikhan helai tur chhungkaw hrang te pawn ding duh te pawh kan awmin a rinawm a, tiang chuan ding duh tan te khan hun vui hma dar tak hma kha chu thei thei ila, chutiang a nih loh chuan zai kan zai bawk anga hla te pawh duh chuan kan thlang bawk anga, tiang chuan hun te pawh hmang chho zel tur a inngai lo ta awm e. Heng zavaiin lungaihna leh mittui kara min hruaitu kan Lalpa Isua Krista hmingin khawtlang mipui te leh hmun hrang hrang atanga lunglei lam atanga lo kal te, kawrkhua atanga lo kal zawng zawng te Chibai kan duh duh hmasa cheu a, hei Ngurliana thil chungchang thu ah hian Pathian ropuina inpuan chhuahna lam vawi ni ah hian report lam te pawh ngaihthlak in chak in ka hria a. Tin, a natna chungchang thu chu a fanu hei Delhi lama enkawl tu te biaki emaw in a rawn sawi turah ngai ta ila. Hmasa in ka in Produce hmasanga kei hi Pi Siamhranga kha ka nia hmar bik a, hei kum 40 dawn lai lo ral ta a, thalai tam tak phei chu kar an lo vei ve tak avang hianin hmelhriat lo tam tak te pawh ka nei tawh chu a, tin min hre tawh lem lo te pawh tam takin awm thei a, ka insawi hmasa a ni. Kei hi hei U Ngurliana nu nau fapa kha ka ni a. Hei halawng hi ka rawn kal zeuh zeuh na chukin kan awm tak tak hman thei tawh lo va, chutiang chu ka nei. Le hei tun tum u lian a chhiat chungchang thu a chhiat kan tawhna chungchang thu ah hian lawmthu sawina tur hlir leh intawngtaina te Pathianin a takin min hmuh tir zel a ni tih hi inhriat thain ka hria a. Khulam Delhi lama Delhi ka ti Calcutta lama an in enkawlna zawng zawng a. Pathianin a a fa te kaihhruai dan te, Pathianin amah enkawltu tur fanu a fa te fel tak a lo neih ni chungchang thu te ka ngaihtuah a. Lungaihna leh mittui mi ram zingah mi mi ramah ti ila chel taka amah hmangaih taka February thla atanga hei thla tum dawn lai mai an enkawlna chungchang tur te pawh hi ngaihnawm a, a ropui a, kan tawngtaina Pathian chhanna ni pawn a lang a. Hei a chanchin ziahna ah khan tam tak a ziah hlei theih lo va, chuvang chuanin a natna chungchang thu phei kha chu tarlan kha a awm vak lo va, nakinah ka nu ten report pe turah ngai ta ila. Nia, inrinni khanin. A tak a nu a tlahniam tial tial a ni tih kan hriat khan keini pawh in lamah kan han phei a. Hei U Zuali hi a dinhmun tih hi a ni tih in hria in ka ring a. Stroke avangin inchhung dungah chuan a vei thei a ni mai a. Tiang dinhmun kara hetia pa ber an awm leh ti zel hi lehlamah chuan mihring lam ngaihtuahna ah chuan hriatthiam pawh a hat viau mai. Amaherawh chu Pathian thatna leh zahngaihna i lo lang zelin ka hria a. Sawti lai an chenna Upper Republic lama yma ten zan dar sarih leh minute sawmpang sarih a an chahthlak khanin Kohhran hote leh khawtlang ten engtin nge ruahmanna kan siam ang tiin an han thukhawm a. A tirah chuanin Tianlar a lo thlen hnuah buina te neiin zanah chhuah mai ni sela tih kha an han thutlukna a ni a. Hei beng hrang hrangah kan awm hlauhin ka ring a, Uaime hian dan hi kan nei ve a, ruang chhuak tur hi chu kan han thlah liam a, zan pawh ni se tihian ruang hnem chhuak mai kha thin kha a ni a. Uaime khanin an han ngaihtuah a. Lunglulina study laiah an awmna hmunah yma lamah te pawh advisors ah te lo awm ve tawh. Chulaiah sul chhutu lo ni ve tawh kha tia zan tlaivar pui lova han chhuah mai kha tha in an thei lova ro dang an rawn bei leh ta a. Tlaivar pui la zing lamah khawvar engah phei sela tiin ruahman kha mi an siam sak leh ta a. Chutiang chuanin ro pawh mi te tih ngai hauh lo. Khawtlang pawina kan rel ngai lo tiang chuanin mi han tlaivar pui te a ropuiin a hlu em em in ka hria a, a lawm awm a. Tin, chutlaia MUP lam ten sulhnu sawtlaia MUP lamah te lo nei avang an ui thu te leh khawtlang mipui an ui thu te hi tin an sawi hlawm a, kan phu loh chawimawina dawn tak zet in ka hria a, ropui ka ti. Hei tun tumah hian U Sailova hi an nu An nu nu America lamah khan chhiat an tawh avangin a nu a boral avangin a chhuk thla kha. Inrinni khan lo thleng tura beisei a ni a, amaherawh chu amah a damsam lo avangin a rawn thleng thei ta lo va. Tin, amah U Sailova hi a lo chak lo ve tawh bawk nen tun tumah pawh hian hemi a rawn thleng thei ta lo va. Khawtlang mipui te an ruahmanna zawng zawngah lawmthu lo sawi mawlh mawlh ang che aw min ti a min chah a, lawmthu Kan sawi a, tin helai kalkawng nghah hei tlawm takin tumin zing dan nga leh tlemah khanin kan lo chhuak thei a, tichuan kalkawngah tlawm takin kan rawn kal a, amaherawhchu chu heti lai ramlai tui pawl vel saw kawng chhiat deuh avangin kan rawn chak thei thei lo va, chutiang chuan tlawm takin in mi tawngtaina zanah vawinia helai hmun kan lo thleng thei a. Tin helai khawtlang tena in lo ruahman dan te kan inhrilh tawn vek a, a ropui kan ti a. Thil a thleng ngai lo. Pathian min hruai na in mak a ni. Chawimawi tlak lo chawimawi a, Pathian ina ungawi lian an hu hi ropui ka ti a. Vawiin hian ka lawm em em a, kan chhungkua kan lawm tak zet a ni tih. Khawtlang mipuite leh Kohhran hote chungah lawmtu kan sawi duh a. Tin hei sawtlaiah veng chhungah buaipui ngai zawng zawng u zual hi u leh nau te, chi leh kuang te leh sawtlaiah chhungkaw hung tak an lo ni a, engkimah hmaan min hruaisak zat zat a, ropui ka ti. Hmangaihtu leh lengantu hi lo ngah hle mai. Heng hi Pathian pek a ni tih ka hria a, Pathian hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh hi kan bat ning ka hria a, vawiinah hian sawi tur hi a van tam em. Hemi a thlan amah an phumna tur chungchang thu ah te pawh buai mai te nen tikhanin thurawn in pe tawnin remchang tur ang te tikhan min han ruahman sak a. Hei khang a tlan hmun tur ang te pawh ruahmanna engkim kha an lo siam a, a lawmawm hle in ka hria. Hei tun tumah hian sawtlai Thenzawl ah khanin chaw kan han ei khan mi 36 motor la sawm hmangin kan lo phei a. Chumi piah lamah chuan kan hnung lamah te khan min la rawn zui tu hei Pu Mawitea te hei chhungkua te leh midang Zorani te ho te an lo kal a, khawngaih takin Aizawl atanga lo kal ho zawng zawng kha an ding ve hrim hrim teh maw. Umm pawn lamah te kan awm nual in ka ring a. Aw lo awm e. Tin, lunglei lam atang te pawh khanin leh helai thenawm khawvel atangin Thenzawl atang tein hei Senin te ho te ah hmun dang atang lo kal te kha khawngaih takin han ding lei la. E kan pastor te ho pawh lunglei lam atangin an lo chho va, aw lo hmawm e. E Pathian hian Ngurlian hi a chawi mawi a, vawinia hianin kan tawngtaina chu he rawng he rawn tlawm tak mai a he Pathianin a ropui ni ta lang sela. Vawinia hian lei lam thlir lovin van lam i thlir ang u tiin vawinia kohhran ho lo kal khawm te ka sawm chu a ni. Hei lei lam kan thlir chuan tahna tur leh Muttui a hnai thin. Mahse, hmangaihtu Lal Isua lam hmun dul pawh set kan tur chuan Vawini hi ropui taka Lal Isua nena hun an hman na tur ni a ni tih thlir ila. Keinin heta mittui nen chhun mai a khi lovah lawmin pakhala nen zain an lo lawm ang tih ring ila chu lam chu thlir thiam ila thain ka hria. Heng lungngaihna karah hian Chhungpui angin kan thinlung rawn zing thin mah se la, chhimbal zam eng mawi tak a lo eng a, kan thinlung a chhun eng thin ang hian Wendy hi Pathian lam thlirin Pathian ropuina leh min hmangaihna leh inpuan chhuahna i thlir thiam ang u tiin Vawine local khawm te kan sawm chu a ni. Hei a natdan report te kha a chinchang te ngaihthlak kan duh ang a, Dawmi nge sawi dawn Chami zawk Biaki zawk. A hmasain ka pa min ka pa vuina a min rawn telpui tur mi lo kal zawng zawng te leh a helai awm ho zawng zawng bulah hian lawmthu ka sawi hmasa duh a, he thil hi a phu lo hi ka ti lutuk a, amah pawh ka awm se a zak zawk ang tih tur ang khawpin min lo chawi mai chutah chuan lawmthu kan sawi hmasa phawt a ni chuan ka pa hian a insawisel tan hi chu ahh. December thla tawp lampang atang khan a nghawng hi na a ti a chuanin ih hetah kan han kan han entir kual a chuan kan tih kan kan tih hnuah khan a nghawngah khan ih a tirah chuan vung satliah ang deuh hlek hian a awm a chuan a hnuah khan a rawn bawk ta F_N_S_C kan kan han tih khan cancer kha an tia chuan ih i lo C_T scan turin kan min tia C_T scan kan kan han tih kha khawi atanga lo kal nge tih kha an hre thei ta tlat lo mai a chuanin zuk kal zuk kal ula pet scan zuk zuk tih tir ula he cancer hi khawi atanga rawn insiam nge tih chu in hre thei mai ang min tih kha an an ti ta chuan ni 17 thla hnih khan Calcutta chuan kan zuk kal ta a. Tata hospital ah kan zuk kal a ni 18 ah chuan doctor te kha kan hmu thei ta nghal a chuan ni 22 ah ah ni 20 ah ih February ah khan ih biopsy leh pet scan kha kan kan ti thei a chuan a result kha kar khat vel hma a ngaih thin avang khan ni 28 ah hian doctor kha kan kan hmu leh ta chauh a kan doctor chuan. A hemi ni ah pawh hian thil dang test tur kha min ti ve a chuanin a test theih ang ang kan kan test a pawisa pek lawk a tuk a la tih leh tur te kha Nei khan kan haw chhan a kan thlenna ah khan mahse zan a zanah khan ka pa kha a stroke ta thut mai a chuanin emergency ah kan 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 kalpui a chuan tata ah khan cancer ah neurologist kha an lo nei si lo a chuanin ih institute of neuroscience ah khan min han refer chhawng leh ta chu chutah chuan kan va dah lut a. An lo ngai serious sia tikhan an monitor ta reng a chuan a thi a thluak ah hian thisen khang a awm a a thluak thisen zam ah hian a khang a awm a a hemi hi a tih tuina tur hi kan han ti phawt a ni an tia chungah te pawh chu an fimkhur lutuk a chuan ni 28 ah ah nili ah khanin. Nili thla thla thum March ah khan DSA an tih kha an injection lut ta a ni chuan eh zanah a a tukah khan ih inchhuak thei ih stand a thluak ah khan a thisen zam a khami kha a a te bik lutuk a a hetah hian a puitu turin stand kan buah let ang a kar khat hnuah khan an tia amaherawh chu a khalaiah khan doc doctor khanin a chhuahpui chi lo ang monitor reng a ngai a ih. Khatianga ih stroke leh thut thei a ni a min tih avang khan multi speciality ih kha an ngai si a tata khan neuro an neih loh avang khan kan let thei tawh si lo a tichuanin ih Apollo ah khan kan va ti ta Apollo ah khan kan phei ta ring a thla thumah khan kan va kan va in admit ta ih amah chu a haw kha a chak khawp mai a. Ka va eh kan thlenna a haw phawt ila ti khan tia mahse doctor khan phone lamah a chhuah tir chi lo eng lo monitor reng a ngai khan a tih vang khan kan kan haw pui ngam bawk si lo a chuan a cancer lo nei bawk nen tikhan ih amah kha chi hrang hrang an han test pawh khan ih a tha vek zel sia khami a cancer kha radiation kan ti anga chuan ih lo chemotherapy nen kan chawngkawp chuanin ih. Kan enkawl dawn nia khan tia chuan radiation khan ni 11 ah hianin an an him ta tan ta a ni a tumor kha.